topa son thu poi mo tak mai ngai tu ho tur karon seidona in lo ngai thatel theu don nia tuna chuan mi ko mo bol le herpo thingchang khuwa hian nanom ngam don lo ani achan chu hetiang mi zepu an omemo khodang ne na boina an ne mo chuan thingsen khoperan ni angin thingsen lal le an pasal tha te anin rol thoi mai do na tin ni thingsen mi kol Tlangpela bung som ni pakhat na ziak tu Tmawii zana chuan thingsen wal upa le pasal tha ho nen chuan thingchang kho kalzel dan tur chun soimap mapa heti lai hian lalnu ngur khu mi le afanu te pani po lal ina chuan an la ve a tlangwal tamzok ro chulal tura chuan mei pui cheplu in an rimup mup maya thingsen ho kho sakdan in azir em wang ni mo ama chune in mel ma em khazana chuan u naw in ngi tak ang mai hian anum le dai to maya zolbuk beran nei to silo wang chuan han ria khom na tur pon nei chuang lawa then khat phei chuan lal tu la mei pui tu na bul mai lal lei kapuya chuan zan khat na reng chu han tluk zal mai an hre hau lo boka chutiang chuan rem chan dan anga om mai an tumani lal thar thang siam ate po lal ina an len vom lut bik lova hemizan hi chuan an ma ni in lama omin mi khol po engemaw zat an ina chuan an khosa nge a lal ina chuan ro rel na nei thovin lal nu ngur khu mi le afanu te chu tlangwal lal ina leng tok chuan an ria pui ve thung don ani lal nu le afanu te chuan an pa lal ro lura chunga in ui viau bok ma se kong le lama chuan ama chau chuak ngei boina le afim khurlo na ra chuani mio wangin han ti te vak ngai na po an hремang hau lo lal tap chak mei tu en hlu mai bula chuan lal fanu te pani chu thu in zandangan na tho thin vok cha chum le lakai la rem si lova lal chuat zau pui mai moi dul khopa thu tlangwal ho zinga chuan an lungdum tu zahlir le lal fapa sai ngur chun mit mei chuan an han zong ru le hrek thina an ni pani la chu om tual mei chemna chuan omin fiam thunui zathak tho tok la bolo an thum le huk thina mi pahlang om khom ti taka an fiam thu la chu po hro thei phian le ngal lalin chunga chuan lalpa thang siam ho chuan ti an vornak naka chuti lai kar chuan lal ro lura khon bol midik le rin om tak po chulo lut zelin lal thar chu thik na le elrel na tel hau lo hian an ron chi bai thlia lal rap chung sang zubel chu choi tha in don kon an vu ngo maya adu apiang in mai thei tur chuan an chop tlar dul maya lalpa thang siam chuan ao han then khak pa chuan kan thingsen khul te zet chu in lal than sang han ro pui tur zia min mi thla tir ur mai lom le kan khuwa min hal saklova upa le nu nau chunga la hria min lek hek lo khat ti khopa min hup fu si kha heti em a zain ngai le si hi mak ti mai lo chulom thuan seidan po hi kan thiam lo zo kani hi milu in khai lowa ralak thil lain tu ma la chumin rok hek lo keini khuwa hian hetiang tak hian ron ne jok chu ni la nu nau le tar chak lo thlenga vai ma tur kan nia sin le a thei phei chuan thingsen khuai ding chuak le ngai to lo turin in ding zong po mei wa pa kan chantir nge yang chu nang ni zong lal fing ro rel na hnuai om ti taka mi hring nun na hlut ziala in hra chiang na ro in fak oma kan lome han ti mai pi lamani kan lom na hi thu tak fe hian ati chara khon bol ho po chuan pompui ti hriat tak hian an lo bungat ngat hloma an be seilo takin lal nu ngur khu mi ber po churan tong chuakin kan lal pa soi khani te take min ru na min ne tu te ma ni ula hetiang em za ngai thele nun moi hi kan lu seirama ataka mu tur lo la reng hi amakina lom omani salamin hruai lo reng kan ring lowa khotam ber in run hi chuan nupuyan mamo hau lo lal fanu te thlenga manin athang tlom thei ang berin meta nan kol sham thi na ninga ya keini zong kan van ne ni ye in lal than ranga mel han mu ve po min chak tir zak mai lom le
Thingsen khua chuan mei thai le mi chia te an hran na hau lovin inlal chuan ang khatin ro rel nge yang ti min rin thiam tir ani inlal le khua le tui ta po khua nu chuan hual himin maltin somol chawro se aron ti chuak ta du a manilo ma apasal thi na wangan lo in thlashun nen lal nu ro pui takani sia aron lang ta chi mai sia an le ngai san hlom nge mai khonbol upa ve to tak mai upado tai churon tong chuak ve chatin akhu pa puan han sui thate te a vai bela lalnu chumeiling chuan kai tir zetin afop khulat thlata khuale khua kan han in runa indim na le in ngai dam na om hau lo khopa tam thei ang ber ma ni mi hring pui te lu kan han khai thin hi alo thaber hau lo mai ka ti nun na hi hlua tu ma pek the ni lo chu nun na chumi sual ber nun na po ni se a lut na dang chuang si lo thi to nu chuan in lam le ta in siam that thula ombok si lo chuan chu ta chapa kho then khat chuan an hne tak te khua chhe khua siamin ka thei take moti in an mei chia te le an thil nei apiang an no man ma kin an chu sak zuya nu la tha pui pui le nu le pa ten ke thei dom takan lo dom lai chenin nom sakna nan chena then khat la in nu la du lo chung an chak jok na ma chuanin an lal fanu duat lai ngei te po an tuk tlom lal te diriam nan an nu le pa te mu lai nge in le ruak tang kong in nula trap zoi nan han dung chirupui au maya avan duai zual la in an du hau lo le huat ngoi te fa lo pai manin an dam chung nun khuan ti chiat pha thina heng zong ka ngai tu hian Thingsen khua hi in lo ro pui tak zetani ti kamit nge ka mu thei hi kalo mani kan nula ten hima nu naw le tar chak lo kan him kan khua hima run tok zo hlim kan ni na reng alang lo mai ani lo chia khua ni loin khoper u naw ang mai min en zui thei te hi valu em a hlu tak zetani hetiang ang hian kan ai chak lo zok le khote zok te hi dik na mang hian han ne thei thawila o ti wang chung chuan angoi ta daya thu soya thiamin a sep fu em la taka tuma beng cheng le ning mel om loin an ngai thla thap khania chuta valupa siam ku nga churani in rol ve in kan phu bak choi moina kan don hlau chuwa thei chang se tu nun nama laloin tuklom dan khom se kan ti ma se khua hi ve riang ruanga mani kho chan ngam wal khati zat khan tanan lo kho khangai ve sia kan khati zo ta ni e soile soinu kan lalpa than rangan ro lutanu na zu reng na po kha adam chuan in chire in siam tha in nun phung pa ngai ron nei le ma na ati wang zu kan nia akhati zo ta sia apoi ngot mai aron ti ve sap sapa lalpa thang siam chuan e khai kan ti kal tluang in alom ome kan khol tha te om lai nge hian rot na kan siam te ange hei kan muang hian kan lal nu te nu fan lo ve a mi puin ke chu mingin lalatan min thlang ma se kan lal nu hian khoi dang ma min pan san bik loin heti hian lal ina kho sain kan kholal nu ni in min op zui sela keile kan khon bol upa te hian thla thlam hau loin kan troi om zel thunga ama kan lal nu ber poi na ngai dan te ron soi ve se aron ti chuak ta khau maya lal nu ngur khu mi hian na pasal lal na mi puin an pai thak to chuan ama le fa te ngei po hi mul pho takin khua tang hian chuak ma se vui le phun noi han lak hi tum reng lova apasal lalpa ro lura ro rel dan la asha chiangin mi puin an nin tur ziala adon pui thiam ve vek boxia achu tia ne a tunan lal thar khu mi pa berin lal nu ni zui tura han som phei chu angai tu phak bak tak meu ani to lal nu ngur khu mi chuan han khu deuh khar pa chuan ani te taketiro lalpa ke ni te lul chu ti takamin uider le min za thiam chu kalung lam lamiti chedona lom le heti taka khua le tui mangaya ilo tho tlat thin wang ani hi tu na mi puilam point du thlan theina an nei ruala ka pasal mit men lai nge an lalata nan thlan chu chani
nang hilal lo ni dai to zok ni la tu na kan buai na zong po hi kan tok lo tur ani ale lal ni tlak rengi lo ni hi ni thil ni tur chu ni zo to a mi pui nan du lawan pai thlak nu hian kan khua le tui hi kan thut zom thiang lawang min du sakna kan loma kapa mol pui lal kha la dam ve che kanga chuta chuan kan nu fathum hian kan kalmin phal sak jok ta che kapa lo dam to lo ni le heta nangma ni bok hi kan ron bel le ang chati nia ati dap maya lalnu ngur khu miril rupui tlin zian hriat chuan an za thar sota kha chen mol pho chelawalal pa ro lura alom theina po kha a phena lalnu ro pui takain phum tlat wangani an ring ta hloma Thingsen lalnu po lal thang siama chuan han chel vioma se a pasal bera om tak lawa chuan hunrem chang masa bera pa thang phunga mol pui lal hne na kir le turin ama du thlan na ngei nan om tir ta boka tlangwal hovin an thla don nge ani chumi thu lal fanu te pani nan han hre zet chu alanga sei chuak ngam si lo hian an ril ru chu tot kher mai an khoron run tu te chuan sala manin Thingsen lama chuan hruai dai selan du zok rum hiala aman tu te la in sala tu ma hruai an tum lo thu an soi dai boxi zana an mutna la lalfa pa sai ngura le Tlangpela ho chu tlom ngai pola tangin pona an ria dai an ring bok nen an ma ni to ka chuan an lo ha ru ve ngei mai leng not ar ron khuang thlei ya hetiang huna hian thisen rim hria in sapuan lo chuak du ti chu Thingsen tlangwal ho chuan hreru karin ama zana an mu malvak lo nen an mutlak lo chuan tho hrelo tuilu tukalo mutan hlau boxia mei pui chu chom al thasau in an lameng wang lai khop mai chuti lai chuan lal ina chuang kai khon bol upa le lalin chunga om ve wal upa le pasal tha ho po an ron chuak sapa an tlangwal te lal lei kapuya zan hun man mai tum te chun lo lawang lai hle mai ti an mu chuan an nui the thoa zahlira la chuan fiam thu tho le to in valupa za cheu ne nan thil mu asoi chu ngam lo chu khodangan mu ang chuan han soi le zu rowa chumi asoi na enga chuan Tlangpela chu har zokin voinan mi chan chhuwa te pani khan ni aring thiam tamaya tlanga engtiom chunge moin tum tak le khatingo tom tlai war te zonga chi nang le ni zana la in mulawa voin lam la in ha si naktuk la kong thui tak kal tur kan la nei boka zanin tal chu ha dam takamuta wa thave mole valupa siam ku ngan ron ti chuan Tlangpela chuan u siam kung min ngai tu su mi pa le chempui chu khoya pon lenge an ti kha kan len na pianga kanin thol mai talong avo deu le lalfanu pani te ka kan ron ong pha mai don nia tilong long chung chuan anui varvara Tlangpela nula chutia id veni om fashana han trong chu zahlir le sai ngura lo ma tla in an nui pui tlora mei puyan tu eng sawa khochung in tamzok po athim ta thap hloma an mut bunei ang pharalal le kapuya mut mai an tumlai tak chuan lalnu le afanu te pani chulo chuakin an mut puan nei ang nen chuan an ronin pombor ve na samai chuni in lalle kapuya chuan an mut bupom churon keu dopin kir le mai tumanin her lalnu ma shwe kal to nunga afanu te pani in mei pui eng laman han hoi zok chu chiang tak mai hian zalira le lalfa pa sai ngura chuan an lo en kiu maya eng han soina chi ni hek lo le za wanga mai sahat hat chung chuan an mang tha sapa lal in chung lama chuan an lu san le ta a samul pha thla bu seng zo nu ni to a khuala chu vot tran le viau to mai boxia lal nu le afanu te chuan lal tual zo la tlangwal riak tur te chun ngai tu ru viau maya an ngai tu danero ain ang lo hlum hle thung lal fanu te mut bupek chu engkho kha soi masalo chuan sai le zalira chuan an han hau vek phot maya chu Tlangpela le hranga soi thuama te chuan ron chu in lal lei kapuya chuan an in chai ri ta khut maya khotual tlangwal lal in chung ri tum le kholwal te po chu ron chuakin chu tiari ta khut chuing ti ziange
inti boen omem ni ti hriat tumaron chhuak kan ni a an ni in chai tui lak lo la chuan midangin an thlir thup to ni ti lam reng an lo ngai tu si lo thahruia chuan Tlangpela chuan zahlira chu hne hek lo le chuta ma sayanen chuan an handel ron te renga sranga le soyala chuan duldom mewin an lo nui tlor mai boxi srangek miron puita asoi zo ma chuan puan thuah mang chuan a kan ron huble ta bok nen anara thok na dip lo zong chuan a tol rem sota an hup na pon thuah mong lama chuan dok thlazelin zahlira te hnung lama chuan ding chuak phutin zahlira puan ven lai chu kek thlata thut mai zahlira phuna salutuk la chu oi kanu tirua chung chuan han zuang then nol mai zong meipui enga leiro hlu aro lu puyang ei mai chuan khai then nol mai sia chuti an nu mana arin ai tam fe mai nui ri al hrezui chu mai lani nem mei chenui khek tur ri al hretel zui le ngal nen tlang tin pel ti tur pa chuan an puan thua chuan in thol ta sota a thian tela in buan thei pon nom to lo valupa siam ku ngale pasal tha re ngala chuan nui na sa an la tang zui thatak chuan tlang a po chuan a puan po thlak chu pe in zahlira in tuam fel meu chuan zanlai ar po ran khuang ta chua mutna siamin an in thol fel ve ta thana zunram thiar tur le a harapiang in mei chun chom tha zela engtin emo chuan an mu hil ve hlom ni ngei turani khowar ma si a thim zur lai an ti mai om hun vela chuan vengmong lama chuan mei che o hian sa atla mang ang taka au chung chuan ron ti ta vo mai le tlang ata thian ho po chin per tho vekin an silai mut pui le mei pui bulan mei cher siam sa chuan chu sapa mi che auri an hriat na lama chuan an tlan chuk ta dor hloma satlak na hmunan zu thlen chuan mi pa pakhat hi feile mei cher nen kalmai in pe at chuan lo omin abana chuan mei che pani hian an lo chel tlat mai thunga Tlangpela ta thian ho in chumi an zuk mu chuan voin laman nun tak hranga khani nge in an hreta a hranga kan zukalanga nangero chuan mei chia te khalo thlamuan ro ti le hranga kaltum kal thei ta si lo chu an kom thlang lama satnu lo pe thla hun mai chun pan thlak san ngala an liam fel orang ti tura chuan wal upa le pasal tha te ba ka thingchang tlangwal thanem fe mai chun ron thleng thlave ngal zat boka thingchang tlangwal te ro man ro nei than tlem ngang maya walupa le pasal tha renga chuan remruat zungin thingchang tlangwal faking ho chumei cherkenga tan hruain midang zong chuan nu nau thabar lo thamon tura shilin an tir kir le ta a Thingsen wal rual po chuti bok lalina bo khan an hnar lui ho khan om nual bokani Tlangpela chuan silai nen ma hruaya an nung chia tang chuan zahlira chuan mei cherkengin silai nen a zui ve boka chutiang zel chuan an thian ho chu fim khur taka in zui thazelin dai hnai pik bon luk mai chukal pelin thingding omna chin chunin chui thleng ta a nunglam tang chuan walupa te chuan fim khur tur chuan an ron aw lo renga an duang tak phei chuan khowar hun nga lo a khowar enga mei cher chit ngai lo chui le an du zokani amai ro chu Tlangpela ta thian ho an zuk thlen thui mel to sia kokir ai chuan an ma ni chuan zu thlop ve mai an tum ta zoka an ni Tlangpela ta thian ho la chuan zan thimani emo chhun lai ni emo mi chemang ang auri an hriat khan kirle tumna reng nei loin an pan thlata vok mai khania thing munan zu thlen chuan an fim khur zual sawa tlangan ngun taka hnu ma han bi chuan an sanu chui chu pakhat ni lo hian hretlat maya thisen farla a mutamai si lova chutia hnu ma bi a kul that lai chuan za chewale walupa te po lo thleng to in athil mu le hriat te chu lo hri zunga walupa siam ku ngale pasal tha renga chuan hnu ma chu bi ve in pasal tha renga zok chuan hei kan hnu bi hi pakhat mai ni tlat lo maya kan fim khur hle angai don ani hi zan thil te nia wangin ran se tal chu muila khowar huna be tan kirsan maila thazok turani hi atino nawa anma ni po chu pol nia in thenin le lampol chu pasal tha renga chuan hoin
ale lamero chu valupa siam kunga chuan ho thunga valupa hokal zinga chuan tlangpela chuan ma hruain hnu abi zar zara anin thenna tanga hlavak lo leipui fing chan vevel tura chuan thisen farlo omle in an pia mai thing tuluang hnoya chuan vokpui ruang chu dar he khuam hian alu thanglam oi zong hoi chuan lo mureng maya aruang chunga chuan chhol tlem hi lo omboka sapuin asase hetia chhol chin thlap hi chuan kadu laiania lo khoisu kalaron lam le ang ati nang velani anti thin vokpui ruang omna tang chuan se tu chu om hlatan ring hau lowa le lamakal pasal thare ngate ho poin an nu chui chu chui zelin tlemin a koi phei hret hreta an chui kul zel chuan tlangpela te thlang lok an meicher mu phak reng chuan an chui top vele chi boka ureng phim khur hle te u helai thing tuluang hnoi hi asase chu hnut china chhol chin thlap maya tin kan sapui hi pakhat mai ni lovin ke thiang an ti mai hian ni om mange o kan ti me kani hi a thei chuan tuma kalfal loin hu ho deuh zelin om nge nge ang u zan thilania phim khurangai violain anni tan ro khowar ain zanamin be hian tan anuam fe jok don si ani ti in za chewa chuan angai dan chu pasal thare ngate chu hril dap dapa an omna vel la churi mathang huam mai sia an bulakal ve thingchang tlangwal te phei chu silai nei lo ti taka an tlafal ngam lo reng renga pakhat phei chuan sahu suala nei ni ngei turani a khur le hlok hlok thina ti chuan pasal tha renga te po chun thian te omna chuan lo chhoin vokpui ruang bula chuan an om kim ta thapa khuwa var trep to a an ni ho chuan phim khur thila khuwa chunga var lo lo chu than ti tlang ta a an hnung deulo kal tlangwal ho chu vokpui ruang chu phim khur taka zon ho tirin an ni silai keng ho le thingchang tlangwal tlem la om te chuan khowar nga pa chuan meipui an chep hlua tuma tlafal om lo chuan meipui chuan kilbial laya thingchang tlangwal sahu sual nei po kha vokpui ruang ron la tu te rual chuan khochung lampanin an tir chho ve boka pani vele ro chu ho ve du lovin Thingsen pasal thaten sapuyan beilai chumit nge mu an chak tlatawang chuan an fei hum lai nen chuan an om ve taran mai ani khuwa var lek lek to a vokpui ruang zon tu te an liam fel deuh orang ti tura chuan an be selo takin anom na chak lam hlavak lo atang chuan le ngor dar khopina run room ta hem mai le tlangpelan chule tia chak lam hoya silai ne na in rin phat rual chi chuan lalfa pa sai ngu ra po chuan chule ti inan omna thlang lam hlavak lo me en phak lo deuh chi lam chu tin ve nga la englai karin nge niang thom nei mi lo sapui chuan lo hul manang ni tlema an lo cha sur trep zokem ni le chaklama thom lo chuak chuan pasal tha renga ngai ati thalo hle maya amai ro chu mun hlavakani lo baka thom beng cheng chu lui chung zelakal tur le meicher eng tak chi zel chungin man mo theiang berakal turan ti wang khan sapui chuan han zui deuh po ni se asase tak chu han be ngam to in ring tawak luwa chuti kara ero chuan tunan omna tak hi sapui jok chuan ruang chai che an thlak nan ni ngei na lang tatlat mai ani zan inan sapui ton te chuan dang dai nan fin mel kher mai mishingin kan ral be tur phim khur takaral kan rela kan lo lam bun na tur thom nei hlek lo kan pan thin te hi ang don in an hria an hlau wang ni hau loin reilo te a khoran var fel mai dona chutan chan that hun nga ve mai chu fin thlak via wang le vok ruang zon tu te poin eng em tok loin nei tu in an thlena an hnung berakalero in sapuiron room cher mai ka chu zep lowa chuan mong mai zalo ka tak sapum hi aza chuai mai ani ati hialani shingfa te mit khomu vi na hun khowar tur po aron lang tran uwa coffee nga chat tran ta sapui pani la chuan sa se an chu lom lo ni om fashan hian an hui sar sot ngang mai mishing le an mei pui che chuan vel thuak tamai le chuta mikol tlangpela ngai dan ani tabi khau lo mai anom nala ngocha ani bik lowa fia lutuk lo ma se sapui chevel chu mu thei ro to boka
nim ton nging chu en zelin an mei cher chu nor trek sok chung chuan sapui an ma ni vel tu te hnunga chuan na vel ve ta ther ther mai le uluk zatin pasal thaho chuan an lo veng ran boka an mei tu na tang te ro chuan du thu sa ma mu fia thei alani lo thung chu tianga hlau hau lo an ma ni zui zel tu an nei ta ka chuan sapui po chuan an mi hel te chu chol sanin tle maram hnuai lam dewa chuan an lu ta kalero an kal hladu lo khop mai mikol le sakol anin tong don ta atu than ni jok sei takang mole ram hnoi pasal tha ma ni se chuti takang eng le mishing an poisa lo mai chu pasal tha ho ngai dan ani tabi khau lo mai le pahni an ni wang chuan an huai ta luang mishing ran vulan khoi to a tlan siat ta ka ruang an langeng fe mai chu Tlangpela chuan angai thei ta hau lo mai a usiam kung min ron bei masalo ma se mishing ran vul lai khoin kan poi tok to a kan da that mai lo zongin nakina Thingsen khotan hian nok sakan la siam ngein karing ani atingal ngal maya wal upa te ngai dan polo ni ve chi mai chuti ani chuan an ni po pahnian ni ti kan chian ta boka ke ni po mun ni a in then tai la ma ni in ral pal lo zong tur zelin tran mun kan siam ani ang chu hei khuwa po var chiang ta boka indu zok chuan kan u nau Thingsen khuwa te ro in min trin san thei renga nia ti in Thingsen tlangwal silai hum ve lo te ngai tu zia hriat tak chuan wal upa siam kunga chuan han mertel zawa an ni la chuan mi huai sen bula an nom wang ni mo kiran rel bi khau mai si lo nok min tia boi pui ngai kan omin ring te ni ngot lo chuan a khonei tu zok kan kir lawang ami khuwa zok ma in kan khoral mon na tura zan khotai rek thleng mai po ni lo mut mu tu man lo khopain be lai lai a ti in Thingsen tlangwal kho ma chuan alo chang ve ngat maya nokla lo a silai la chuin hum ve mang si lo a kan han mai za mai zok chu ani pasal tha reng an ti chuan an ni po chu om nuam takin an om zui ve le ta a Thingsen kholama chuan lalpa thang siam ho chuan an pasal tha te khowar thlengin an lo la ho lo ani ti an hriat chuan an ngai tu hle mai vok ruang hon tu te ka tang la chuan an ron hon lai bak thu hriat bel tur om bok si lo a thei chuan an chin ngai chang tur tal zuk zom ve chun rel thurup maya amai ro chu pasal tharual tha an nia wange ro chuan an ngai thalo lutuk tur po zia omin tuk chuan bar kham lama muang chelo kal tur chuan relin tlang au chu kot lai a au nga lo maya heti lai vek hian Thingsen kholama chuan pasal tha sang thang le walupa ro chu ho na noya chuan khokul siamin lalpa than sang ber po chu om hle theilo chuan a khon bol upa tenen chuan an lo valor ve sek nge a an khuwa hi lu khan pathum lai omin chung lu khan zela chuan ral ven buk po thatakin an siam ngal vek boka an na hau takte reng nen an phur tlangin thanem an ngai boka mi pa ral kai china tanga pawalai deuh chin ral run tura kal ve lo zong chu phut chhuah ngai hau lo hian ni tin an thok chhuak hul mai thin ani zana zol buk loin ral veng tur ponin da thlap renga mitin mai chuan an ko thla mo phurna chu hne le thanem ngai takin an hlen chuak sela zan lama lengi run kai ai ma chuan zol buk leng pa ho ti tingai thak chu nuam an ti ma zoka zan kha chu zol buka pa ho lo loi lu trak in an ti mama tlangwal then khat leng chuak pe lo ho chuan an ti lo ngai thla thapin tlangwal pakhat khuang len na chuan kapulai kan khopia tlang khi khuai tlang ani chan khai sui to a kham khuai tam thu nen kham khuai in lak thin dani soi khan in lak dani la soi mi lo ani o min hril thei chuan kan rechak te mai ania ti in ngen ti le som pa bok chuan ron soi chuaka pulaya po chuan a thiam hnang hlai lai chu da tha in a vai bel han beng tha sau sawa ani te take khai ole kham khoi lak don hian a khotlang huwa palak thin ani boka tlang auron avin a indinga tho chu turani thuron puang lok thina khoi lak don ni chuan kot chua in nga khom murin mi pachuak tur omlo nei na tanga nula lo chuak po anom thina wangin alo chuak nulan mel that phei chuan nuam kan ti ham thin hle a
fiam thungam huai deuh phei chuan nulan fiam zak fo bok nu thloi le tong chak deuh ton tumero chuan a fiam tu zokin mani hnar kan hmurau rau fo thung thin soilak lo ve hle mai khati chin kharon zia chin ani sia naktuk lama soi zom le don ani ange ole atir lama kan han soi deuh zuk ta kan khan man deuh tang khan karil ruwa thil pakhat hi omrang thina chu mi har sa te pola Christmas thil pek chungchang hi ni hei kumin phei chu bik takin kan hripui lenga wang le lockdown vela wang hian na thok theilo eile in tur har sa tak tak kan vela hian mi tam takan omania chung mi ten Christmas lungai le tuklawan lo man ve theina tur le tlema kan lo chok jang khai ve thei deuh takin ti hiril ruwa omani subscriber hitun din hmuna hian member singriat sangruk zanga chuang kanom to a cheng somnga cheng za emo cheng zani kan rem chanang tok te khan han tho khom taila mi thren khat te har satna chu kan chok jang khai ve thei veu don ani midang te tran pui ve du si ma ni mi mala cheng somnga cheng za ti vel han tran pui chu asit om ve dewe a ti te pokha om ve theya chuwang chuan tho khoma a ho tran pui ve kan du ni chuan WhatsApp group kan siamanga chuta chuan ati dan tur te kan lerel ho don nia mi kan tran pui hian pathian changalom lawa adong tu te chawan lom lawa ma ni hi kan lomin kan nun te hi hlim veng veng thin ti te ka hria ta thaome comment ma sabera hian WhatsApp group link karon da a tlem tal chuan kalo tang ve theyang ti te chau khani ron join thung don nia WhatsApp group thar lom shrim le ron tal noi vel mai tur tan kha chuan join lawa fu zo kange